A vawi khatna atan mipa ka han hmu chu ka buai dan tur chu in hrethiam kher lo vang. A chhan chu a thupui ang deuh khan kum 17 ka nih hma chu mipa hi ka la hmu lo hrim hrim a ni. Chu chu sawi loh hmeichhia bak hi mihringah hian a chi dang an awm a ni tih ka hre miah lo mawle. Chu chu engtin nge a nih theih i ti maithei a. Mahse, thawnthu sei deuh tak sawi a ngai dawn a, chuvangin i thut hmun siam rem la ngaithla vang vang mai ang aw. Sawi tawh angin mi han star emaw, mi han duh emaw boruak awm theihna ah ka thang lian lo va. Ka hriat theih chinah chuan kan awmna hmunah chuan hmeichhia hlir an awm a, ka hmeichhe naupang puite nen engkim kan ti ho va, chu chu sawi loh thuamhnaw inang vek kan ha, kan sam tih dan pawh a inang vek thin. Pawn lam mite phei chuan min phek en vek anga min hriat hran pawh hi ka ring hlawm lo a ni. Hetia in ang deuh thapa kan lanna chhan hi kan headmistress duh dan a ni tlat si a ni. An strict em em mai a, kan hotute phal loh chuan engmah kan tih hi an phal lo a ni mai. Tum khat pawh Kan zinga pakhat chu ramhnuaiah a rukin a lo chhuak a, chutah chuan thing tangkarah a sam a lo ti tlang a, tal chhuah a tumna lamah chuan a sam chu a chhum bung nuai mai a, chu chu kan hotunu chuan a hmuhin a sam chu tawi tein a kat ta law law a. Chu mai ni lovin kan zavai chuan min ko va, kan sam zawng zawng chu tawi tein an tan ta vek mai a, ka sam an tan dawn chuan ka ui em em mai a, kan tihsual pawh ni lo, pakhat tihsual avangin A sam anga tawiin kan sam chu tan vek a ngai mai chu ka lung ni lo khawp mai. Chu mai ni lovin ama sam ngei pawh chu tawi tein a tan ve ta bawk a. Kan zavai chuan kan in ang tlang tung a ni tih chu an ngai pawimawh tih a hriat leh zual a ni. Tumah an danglam bik tur a ni lo tih chu kan kal dan a ni tawp mai a. Kum riat ka nih lai chuan chulai hmun atanga pawn lam chhuah chu duhna ka nei ta. Thui lo te te chu ka chhuak ngawt ta zeuh zeuh a. Tichuan tum khat chu tlan chhuak tak tak tawh teh ang tiin chutiang thinlung pu chung chuan ka chhuak leh ta. Mahse thingkung tam tak ka tlan pel hnu chuan kan awmna lai hungna bang sang tak mai chu a lo awm reng mai a. Han lawn liam rual niin ka hre lo va. Amaherawh chu chu hungna bang sang tak ka hmuh chu lawn liam ka han tum a. Mahse a chunga thir hrui an zam chuan ka kut chu a chhunna ta. Ka ta ta ni. Chu veleh engtik laiin nge kan hotunu kha a lo kal ka hre hman lo. Ka bulah chuan a lo ding reng mai a, a thin a rim em em mai a. Ka samah thamin min hnuk let a, ka kutna lam pawh chu a ngaihsak aih lo. Hun rei tak chhung chu min zilh a, min hau bawk a. Tichuan ka kut chu a tuam ta bur mai a. A na ve lem lo ka thiante kut zawng zawng pawh chu an tuam vek bawk. Mi pakhat thil tihsual chu midang zawng zawng chuan an tuar ve zel a, mahse ka lian ve zel a, kan awm dan piah lamah khawvel pangai zawk a awm rinna ka nei ta tlat mai. Mahse TV kan en ngai lo va, kan hotunu siam chawp lehkha an print bak chhiar tur kan nei ngai lo. Tin kan hotunu chuan hung pawn lamah chuan ram sawhlawm tak tak an awm avangin chhuah him loh thu a sawi ang thin bawk a, awih tur chin pawh ka hrethiam lo va. Kan awmna hmuna inkaihhuaina dan kan zawm chuan kan him a ni mai tih chu kan ngaihdan a ni deuh tawp mai. Hun rei tak tak chhung tawngtaiin kan ṭhing ṭhi a, puithuna chi hrang hrang kan ti a, kan inkaihhuai dan chu a chang chuan a hrehawm ṭhin khawp mai. Eng atan nge kan tawngtai tia ka zawh chuan kan sister puite an him theih nan leh midang naute lo awm belh zel te tan a ti deuh tawp mai a. Kan zavai a zawhna kan neih chu naute lo awm thin chu khawi atang lo insiam nge tih chu ni. Sawi tuangin kan hriat theih chinah he hmunah hian kan lo awm tawp mai kha a ni a. Kan nun zawng zawng chu kan awmna bial zim te ah hian kan hmang vek mai a. Kum 11 kan nih chhoh lai hian kan zinga mi thenkhat chu an bo zeuh zeuh mai a. Ka bul maia mu ka thiannu pawh chu bo zingah hian a tel ve a. Kan hotunu chuan ramhnuai sakawlin a ei ni tiin an sawi mai zel a. Chuvangin tlan chhuah chu a chi loh zia an sawi zui sak bawk thin a ni. Chumi zan chuan kan thiannu vuina chu kan nei a, a taksa kan hmuh tawh si lo vangin a pheikhawk chauh chu kan phum a, tichuan vuina hun mumal tak kan hmang ve thlap a ni. Tichuan naute lo pianna chu inhre duh tawh em? An sawi dan chuan pangpar atang lo piang niin min zirtir a, chuvangin rem taka hna kan thawh lo a, kan huana pangpar te chu kan enkawl that loh chuan Naute tam tak lo piang tur an thih phah thei tiin min hrilh a, chuvangin hna kan thawk nasa em em mai a. Tum khat chu kan hotunu chuan tih tur pawimawh a nei vangin a kal bo lawk a ngaih thu a sawi a. Enge tih dawn tih chu kan zawt hram a, ani chuan naute pian theihna tur pangpar chi a thar ka lei dawn a ni a ti a. Naute thar chu kan nghakhlel ve em em ringawt mai a. Kum 15 ka neih phei chuan naute siam thei pangpar chu keimah ngeiin ka ching ve thei ngem tiin ka zawt ta nghe nghe a. Mahse kan hotunu chuan a phal zawng lo mai. Mahse kan upat ang zelin kan hnathawh pawh sang ve zel a. Thil pawh kan hre tam ve zual zel bawk a. Tichuan, hung pawna tlan chhuak tur lo vengtu tan min kaisan tir ta a ni. Chumi chu ka hlen leh chuan naute pangpar chu chin min phalsak tur thu an sawi bawk a. Ka tih tur chu ka awmna lai gate ah chuan tumah an kal tlang tur a ni lo tih chu ni tawp mai. Chutia ka duty thin lai chuan tum khat chu thawm ka hre ta tlat mai a, ke pen thawm ka hria a. Kan hotunu chu ka phone vat a, kan hotunu chuan lo let vat rawh tiin min hrilh a, mahse chutia ti ta lo chuan ka biro ta zawk a. Thawm chu eng nge hriat tumin ka han en thla a, chu veleh kan hotunu chu ka awmna hmunah chuan lo thleng vatin ka la hmuh ngai miah loh a kutah chuan a keng a, chu chu silai a ni. Mahse silai a ni tih pawh ka tih lai khan ka la hre lo. Ka hriat awm chhun chu torch light ka hria ni mai a, nakinah chuan kan thiannu pakhat tlan chhuah tum chu a lo lang hlawl mai a, Awle, ramhuai emaw, ramsa emaw a ni lo hlauh ve tiin ka thaw veng huai mai a. Tichuan, kan thiannu Messi chuan kan hotunu hnenah chuan pawn a chhuah vangin ngaihdam a dil ta mawlh mawlh mai lai chu ka va hmu a, mahse kan hotunu chuan a silai ken lai chuan a tin ta. Messi chu rang takin a tlan chhe a, kan hotunu chuan a um zui zel a. Nakinah chuan silai puak ri ka hria. Mahse, silai a ni tih la hre hek lovi, thingkung a tlawn thuai anga a delh ni hmiang ka ti mai a. Hmanhmawh takin ṭampui turin ka va tlan ve vat a, mahse thingkung tlu awm ang engmah ka hmu si lo va. Kan hotunu chu a lo awm reng mai a, Khawnge Messi kha in ṭha maw tiin ka va pawh nghal a. Kan hotunu chuan, Enge helai a i lo tih? Enge hmui nei em? tiin min zawt nghal a. Kei chuan thu dik tak chu ka sawi ta. Mahse, a vai chuan ka sawi bik lo. Kan hotunu chuan ramsa hlawm takin Messi chu ru a, chhan ka tum a, mahse ka chhan hman ta lo a ni tiin a sawi a. Chutia min bumna chhan chu ka thil hmuh zawng zawng kha sawi lovin ka zep then tlat a ni. Chutah let vat turin min ti a, tuma hnenah sawi lo tur leh chulai hmun chu kal ngai tawh lo turin min intiam tir bawk a. Kan awmna hmun chhuahsan loh chu a him ber a ni tih chu rin tawp a ngai a ni deuh mai. Mahse zankhat chu kan hotunu sawi ngei mai ramsa hlawm tak, mit eng tak pahnih nei. A chhunga mihring ni awm tak chu ka duty na hmunah chuan ka hmu tel bawk a. Kan hotunu chu ka phone leh vat a, Lo let nghal ang che, a ei hma che in min ti a. Mahse, a chhunga hmeichhe pakhat ni awm tak awm chu chhan ngei ka duh vangin ka va kal chilh ta zawk a. Chhan ka va tum a, chu veleh chu ramsa chu ding a. A chhung atang chuan hmeichhe pakhat dangdai tak mai ka la hmuh ngai loh chu lo chhuak a, a sang em em mai a. A hmaiah te sam a nei a, ka hlau lutuk chu ka au khum ta vak mai a. Ka tha khur a, ka zui ta vek mai. Ani chuan, E khai tha maw? Ngati nge khatia min au khum vak tiin min rawn bia. Chutah ka han en chiang chu min hip ta riau mai a. I van dangdai bik ve tih ngawt mai chu ka ngaihtuahnaah chuan a awm a ni. Sawi tur pawh ka hre lo va, ka awm dan chu a mak ka ti a, ka helhawlh a, ka hlauh vang ni miah lovin ka thin a phur ang bawk si. Chutah kan hotunu chu lo thleng vein chu pa lak atang chuan kalsawn turin min ti ta. Chu pa. Chu nu tih che chuan ka hrethiam mai thei a, mahse chu pa a han tih chuan thil thar ka hriat ngai loh a awm a ni tih chu min hriatthiam tir ta a ni. Chu pa chuan kan hotunu hnenah chuan, Kha mi a, in chhuah mai dawn alawm, in enkawl dan kha tha hauh lo mai, ka bulah lo kal daih ta che tiin min sawm zui a. Kei chuan pan mai ka duh a, mahse kan hotunu chuan a tul lovang tiin ring takin a au a. Mahse kei chuan ka va pan a. Chu veleh kan hotunu chuan, Kha mi hnena i kal vaih chuan kum khua in i rawn let leh tawh ngai lovang, a ti a. Mahse ka kal lui ta tho a, kan hotunu chu thinrim takin a let a. Tichuan chu ramsa hlauhawm tak emaw ka tih chhungah chuan ka chuang lut a. Chutah ani chuan, Car i la hmu ngai miah nange? tiin min zawt zui a. A nui hawk hawk a, Kum 17 ka ni tawh a, ka fing ve viau tawh emaw ka tih laiin mawl ka inti leh hle mai. Khaw chhung kan han tlan lut te chu ka hmu ngai loh tam tak ka hmu zut zut mai a, Dina va khawih chhin vek mai chu ka chak a, ka thil hmuh zawng zawng chu a mak vek mai. Ka thil hmuh te chu eng nge nih sawiin min hrilh viah pah zel a. Chutia kan tlan zel lai chuan khawlaiah chuan kan unaunu thlalak pakhat intar ka hmu a. Chu chu en chiang turin ding turin ka ti a. Ani chuan eng nge ni tia min zawh chuan ani hi ka unaunu nih hi tiin ka sawi a. Chu pa chuan hei chu mi bo a nih hi tiin a sawi bawk a. Chutah police station ah kan kal nghal a, police station ah chuan mi bo tam tak record an lo awm teuh mai a. Tun hma lama naute pangpar atanga lo piang thin emaw kan tih kha lo ni aw zawng lo mai. An ruk khawm lek kha lo ni tihna anih chu. Chutah chanchin kim chang chu police te hnenah chuan ka sawi a, kan awmna hmun chu luh chhuahin police te chuan kan hotunu pawh chuan man ta a ni. Chutah chuan hmeichhe naupang leh tleirawl te te an vaiin sawmnga chuang an chhan chhuak a, mi tam tak chu an chhungte hnenah an pe let a, kei erawh ka chhungte kan hre ve thei ta lem lo va. Chuvangin min chhan chhuaktu car chuan a hnena awm mai turin min ti ta a ni. Kum 18 ka tling ve mai tawh dawn a, pawi ka ti ta lem lo va. Chutia kan awm dun tak hnu chuan khawvel dik tak zawk awmzia chu min zirtir a, thuamhnaw thar te leiin nunphung dik tak min hrilh pah zel a. Mahse chang chuan ka buaithlak thei khawp ang. TV te ka lo vaw chhe thul. A chhan chu a chhungah mihring an tang emaw tiin chhanchhuah ka lo tum pek a. Chutiang chuan buaina neuh neuh chu ka tawng chho va, chutah naute ka duh zia leh naute chi an zawhna ah ka lang hmiang tih ten ka sawi a. A nui a za khawp mai. Chutah naute pian dan dik tak chu min hrilh a, ka awih lo khawp mai. Anih chuan naute lak ka duh thu ka sawi leh a, mahse Carl chuan i nunhlui kaihhnawih thil kha chu i kalsan a ngai niin ka hria tiin a sawi a. Tichuan hmun hla takah kan insawn ta a. Chutah chuan nun pangaia nungin kum khat dawn chuang chu kan awm dun ta. Hna te ka nei ve a, nun pangaiin kan nung a. Ka sulhnu zawng zawng chu ka theihnghilh mek a ni. Mahse tum khat chu ka ngai ta tlat mai a. Ka lawm em em mai a, chutah ka unaute, ka sister puite kha ka hre chhuak thut a. Hre ve se ka ti ta em em mai a. Chutah chuan ka unaute chu ka ngai leh ta riau mai. Mahse Carl chuan anni nena inbiak pawh chu a phal tawh loh thu a sawi a. Chuvangin a rukin Facebook lamah ka zawng ka tan ta a ni. Ka biak theih chhun chhun ho chu enkawlna an la dawng mek hlawm a, an tan chuan khawvel thar chu ngaiah neih a la har hlawm aniang. Keimah ang rual vel ka thiannu pakhat ve thung chuan a nun chu nuam a tih loh thu a sawi a, mipa hlau em em mai bawk a, ralmuang takin a awm thei lo va, hlauhthawnna a neih reng thu a sawi a. Chu kan thiannu chungchang chu Carl hnenah chuan ka sawi ta nge nge a. Mahse a lawm lo khawp mai. Min hau va, min va va. Hetianga ka thui awi dawn loh chuan tiin min hau ta chiam mai. Chuta tang chuan Carl chu ka rin ang mipa a lo ni bik hauh loh tih chu ka hre chhuak ta a ni. Chung vel boruak avang chuan ka naute pawh chu ka chhiat a. Chu mai ni lovin ka taksa chiang lo a awm avangin doctor chuan nau ka pai theih loh tur thu a sawi bawk a. Zul atang phei chuan Carl chu a mizia dang ta em em mai a, ngaihzawng dang neiin tum khat phei chu mall ah hmeichhe dang a kalpui a, a kiss lai te chu ka man leh zel a. Min hne tawh a, min ning tawh a ni tih chu ka hai ta bik lo. Chumi hnu chuan kan inkar chu chhe zui a, kan inthen a, hmeichhe dang a nei zui ta bawk a, fa an la nei zui. Hriawm ka ti em em mai a, ka sister te ka kiangah an awm tawh si lo va. Mal takin ka vei khat awmna a ni. Ka hmachhawn thiam lo khawp mai a, ngaihzawng dang neih leh ka duh a, mahse mipa han biak dan tur ka thiam si lo a ni. Chu chu sawi loh nau pai thei tawh lo tur chu tuman an duh ka ring bawk si lo. Ka nunhlui chu ka ngai leh ta khawp mai. Mahse let leh theih a ni tawh si lo va, chutah kan hotunu sawi kha a lo dik chiah a ni tih ka hre ta. Kan awm thinna khawvel pawn chu kan tan a him lo a ni tih chu a takin ka tawng hre ta a ni. Mihring te hi kan nun dan piah lam deuh beiseina thil thar tawn chakna hi kan nei vek a. Mahse a nihna takah chuan tuna kan dinhmun hi a hriawm ang ang leh a mawl ang ang hian kan tana tha ber a lo ni fo thin. Thil thar hi kan nun hian a hmachhawn thiam lo tlangpui a. Chuvangin kan dinhmun leh kan nihna pangaiah hian lungawi i thiam thin ang u.